damdo in ron langin tania chu len lai na chang chuan anu in ron kolin a fanu kho sik san thu a ron shela tania chuan mang ang lo tur le jang chenga biak tur thu lo shilin an da zui jang cheng a kol zuya ma se ala thei hau lawe ati non nu po chuan ala thei lawe jang cheng le a kop pui nula te lo langin kara an chuang du na tania kol ron kal po chu mu rengin ma se abial nu ti thin rem hlau em wang chuan ala du lawa an in an nei le dan tur te soin an hlim dun khop mai ma se an han in fiam nak nak lai chuan kong lam an lo en lo bok nen chak pakhat chu an ma atak ron tlanin anin su zui tamaya Department of Neurosurgery ho in ti hlim na lama po nuam an la ti viawa mei al chu kal hwalin an aule dar dar chien doctor ninge ro nin mel zet hian chut pha chuan amunga thunga chutia amut lai tak chuan kol dongin a thau ngal vuta an music play chu off ngalin damdo in lama emergency om tho soin rang taka ama chu akal ngala ngai thu a soi zuya liu jeng le doctor ding te po chuan man mo zetin an zui ve ngala doctor dang ho chuan kalvi anga yangem ti in doctor kyan chu an lo rona ani ro in doctor ning chu ring tok takin aman ati thei nge rin thu chu alo soi thunga damdo ina chuan jang cheng le abial nu te po chu ron nor lutin an lo boy pui vata liu jeng in jang cheng mu chuan rang takin an record chu a en ngala meichia nen chuan motor khata chuang donin nupa an ni nge an rin thu an lo soi bok rang takin doctor ninga ti dan tu lo soi mek ne na chuan tanya pasal ani thu chu awa soi thwaya doctor ningi ro in apoi mobil lo thu lo changin dam lo te chu chan him nge an ngai thu a lo soya operation an nei sak zuya doctor ning chu doctor ding le liu jeng te chuan puyin an buai hle a darkar tam fe an zai nu chuan jing lama an zo thei sham doctor ning le midang chuan ICU lama an da nu chuan tlole ngalin an check zuya lotling taka zai ve ve an ni a tuna chuan rutlak nei ve deuh ma se an that to thu an lo soi bok jang cheng chu doctor ning chuan en chiangin rin ai tak chuan ani po alo thafu a atuk lama wat pa nga ya ason thei mai tur thu chu alo soi bok liu jeng chuan tania chu a fanu om na wat lama chuan avatlo zuya ya tania fanu chu lo mu helin tania hne na chuan a chan chin te chu awazota a khosi ka san thu chu alo soi ve bok jang cheng chung chang chu tania chuan har se tak chuan lo zotin liu jeng po chuan an that to thu le lotling taka an zai thu chu alo shila atan ti thei anei lo lutuk te chu a in thiam lo thu alo soi ve bok tania eroin ril ru shom tak chuan thatta ka lan tum lui tlatin alo dong songa ana ve tak zeti ero liu jeng chuan a thiam tak zeta nem dan tur ero a thiam me ubik lawa tania chuan ril ru na tak hian jang cheng khan chia le chhasha na nei ikin in lama afanu khosik a shil thu le ho in boy pui se hetiang car accident rap thak tak hi an tong lawang ti in ril ru na tak chuan alo soi ve boka amit tuita tur chu adang kir sham shama liu jeng po chuan a khongai ve tak zeti amit menga chuan a sha jeng bok anuwa ero afanua zata boka wachol hadam tura shilin ahnar ta thunga liu jeng po chuan ama om ama moti sha in akal san zui ve ta bok zana chuan doctor ning chu damdo in chung zola chuan dingin boruak thiang hlim adonga liu jeng po ron langwatin doctor ning chuan tania acha MT in alo zot wat liu jeng po chuan acha thu alo changin ya bula a om mek thu chu alo shila jang cheng le tania chung chang chu soi zuin jang cheng chuan a hmangai tak ze chin thu le ani nei ni ya a en dan po ala sha jeng thu soin chutyang thil an tong tamai chu a sha thiam lo thu a soi bok doctor ning chuan shing nun hi chu thil rin lok chi ani lo thu a lo chang ve bokin keini po engwangin nge kanin chen ti in azo zui ve khawa liu jeng po chuan anin nei lai kha chuan anin lungro lo thu soin atana ain pek na sat paule
ama doctor ning khan atwar zel zok ti a sha thiam thu a soya du tak tia kauna hun a nei ve lo thu te soin doctor ning po chuan a to pa chuan akianga omtura a chelbe thei to lo thu a lo soi ve a kumruk kalta mi nen chuan adanglam to tak zeti in a shil zui bok liujang po chuan danglam tura na sat taka a bei thu lo shil ve in ma se africa rama a mule khan ama a chuan atana mun ruak ala nei renga ni ti a in sha chan thu le ma se adam lo ni mary certificate an lak chwa don te khan adam lo chana pathian chin chiana ani mai thei ni in anga ya doctor ning chuan kumruk liam ta a thil thleng kha a thleng li ang ti I hlo wanga ni ti ro ti in lo zot ve bok soizom le in ama a zona a zo kha a chan to don thu a shila liujeng chuan a lo sha thiam cha to lawa doctor ning bok chuan kachang to ang che ti in a hmangai thu a shil zuya kumruk liam ta aya a hmangai le zwal to thu le engtyang che in nge alaka alwan liam a shelau ti in a soya anin chen lai khan ani mai thei emo africa a anin ton le khan ti in ma se phadwa lawin alaka aril ruput mang chu kumruk liam ta ang mai mai ani to lo ti a shil le supa liujeng po chuan mi roya alaka khatyang thil ati kher angai to lo thu lo shilin ati le don ani po in shil to turin a shila anin nui zui ta varvar anu dewa chuan doctor ning chuan in nei that le chu adu lo thu alo soi le a liujeng chu a shila hai viau apa Mr. Ning chu a hwat le thu le anu laka chuan ti swal na sa tak ne ya angai thu a soi zui le a ma se anu po kha alo fam kim bik lo ti a sha chwa thu chu a soi zui bok anu chuan dam lo te tan anun po tiamin engkim a hlan vek thu a soya ma se tu man alim chu an hlut le chuang lo ti in liujeng chuan a thu soi chu a sha thiam thu alo soi wata doctor ning po chuan doctor ve an ni thu le engkima hun bik an nei thei don lawa an na chuan tho zo ni om thei don lo ti soin alo thlen dan ang anga a to pangai chang te a chang chuan robot ne na danglam om lo ang hia la anom thin thu te soin chung ko nei chu a phu ve lo ni ya a sha thu chu a soi zui ta bok anin kar chu ti to parot zui ta boka liujeng chu har sati taka nui lui chung chuan ron chong chuakin dar thalang ke to chu azom le theilo an ti chu alo dik che e ti in a thutluk na siam chu aza sak tur thu aron soya anu dewa chuan zirlai le zirtir tu angin kanom chale theyangem ti in azol zuya doctor ning po chuan tho chhuwa khokin a thiam na le a thei na zong zonga a chan pui tur thu shilin doctor ro pui tak alani ngei tur thu chu a shila pon lama hlim mel tak ma se chung ril na vong chung chuan anin kalsan zui ta liujeng chuan akal yam ma tak tak chuan ron hoi le tin in sum taka noi lui sham chung chuan niliam ta lama khan in ngai to na hun rem chang dang pek le adu thu soin ma se tu na an top na po chu a tha thawe ti in akal son ta bok liujeng chu a ho ko nga chuan doctor ning nen anin ton dan te annun dan le hunan man dan sang te ngai to chuan ril ru shi om takin ho a doctor ning po adik bik law a ho tur motor lu nu po chuan ril ru ha le thopik lu tu ka wang chuan thok ala le hok china zan khwa chuan damdo in parking lota akar chunga chuan om ta hial liujeng te in lama chuan anu in zan masalama a ho lo chan chu liujeng lo zot meka liujeng po chuan anu pui mol pa chuan damdo in lama emergency an nei thu in alo chang ve mai bok weekend ani boka doctor ning chu lunch ai tur so ma ro zui boka liujeng chuan a thei lo tur thu chu alo soi wat zana ati le chuan zana po a thei lo tur thu chu alo soi le a atuk lama alati shama liujeng chuan ning tak hian vo in niamo naktuk lama te po enghuna po a thei to lo tur thu le anin chen thu chu a shil ta mya anu chu a shil hai hle a in nei certificate an la don chawe motia a zo chuan liujeng la chuan
malam huna anin thenna tur inven lok na ani thu chu alo soi mai si anwero afanuta na thil thabera be se awang chuan alung oi lo hle a apa chuan lo chan watin athutluk na siam chu anja saka chul thu chu shilin liujeng hne na chuan doctor ning nei le adu lo ti chu achang tak zatem ti in azol zui le bok liujeng po chuan ringwak lo hian achian thu lo shilin ahma huna tan po aril ru apek zwal thei tur thu soin chauka chu achwa san zuya aru malu hnu lok chuan anin nei non le na tur hol an buk na lamte chuan ron kolin a cancel tur thu alo shil ngal mia bok chumi hnu chuan na chu aril ru lak pen na thok zuin doctor ninga thil shil tam takte chu nota chuan achin chia pa zel boka zana chuan doctor ning churon langin aruma ber inin liujeng wardrobe lam chu amel le wangwang thina angai ve tak zet reivak lo hnuwa chuan a phone chu banin liujeng chu a call zuya chhun lama a email lama material a thon thu shilin a hmu empty te azota liujeng po chuan a hmu thu in lo chang ve mai bok thataka zir tura a shil hnu chuan soile mai tur a shelawa bia kala do si chu in ngai to in are zoi wangwanga liujeng in aron kauta ka chuan a in lama a thil la om thu chu a soi tangot liujeng po chuan rem changa pe mai tur a shilin emo aman aman huna alam mai tur thu a shila soi tur nei to lo chuan ada don ti ya ron soi ta ka chuan doctor ning po chuan ada zoi ve ta ngal ber chu in le in a in ngai to le ngut ngut china a to pa second brother chu ko le ta topin ama a tlo tura shilin adam lo thu te a chuan lama mangin ina ama chia a om thu soi suin kal thoi tur chuan a shil zui ngal doctor ning le second brother te churon langin second brother chuan alom pui thu shilin a hlim to lewem ni ti in ngei om tak tak chuan in ro pui tak in ya ma se in pui le ifapa I chan thunga nangma chia ini to ma ni chia om kha nomi ti ni lom ni I du thu sam lo thleng ta ni hi engpo ni se nangma chia hun man kha nomi ti ni lom ni engwangin nge hetakal turamin kawa nangma chi a huni man du kha kakal don tia chwale mai tum chu doctor ning chuan a hliama chi phul chu bansan turin lo shilwat second brother po chu ron chule in engwangin nge ama a in shem ti chu azota liujeng in hun rem chang a pe a ma se ani chuan a hlut tok lo zia a shil zuya doctor ningero in an malam huna po a chebera in chen le thian ni thu soin chuta chwa mi te nom tak anga ngai ka nianga ani chu meichia ani a ati swal non le ani chuan malam pan har sa to tur thu a soi zui bok second brother chuan chut yang khopa angai to ti a sha chuan lom tak hian a chuan thu te a shila ma se an thil lo ang chu a thleng nge angem ti a sha em ni ti in a zota engwanga ngai hlu lo nge ani ti a zot le a akal tir mai chu ala sha thiam thei lawa doctor ning chuan anin chen masak zoka natna le shom na tam tak an ton chu soin tuna mi ya hian a thleng le ani chuan a ma aya a shom bel cha tur thu chu a soi zuya liujengin dar thlang ke to azom le thei to lo ti ya a soi chu soi langin thinlung ke chia hi azom le thei to lo ni in I ringem ni ti in azol zui bok a thutluk na chu anta na chaber tu ra nga yin hun rei tak chung lungai na ton le ai chuan rei lo te tor chu a tha zok thu a soi zoi le second brother chuan chaber ni ya a shat pho chuan ama chu kal san la nangpon tu na chang chuan inun chau ngai to la alo bi ma sa che ni lo chuan ama biak tuma mala to ngai lo tur a shilin azil hau zui ve ngal doctor ning po chuan a chang zoi to lem lawa atu ka chuan doctor ning le liujeng te in ton na ma sabera chuan in me shat lo ang main anin kalpel tamaka midang po chuan makan ti hlom viau bok jang cheng omna room lama chuan anu in sir thlum a khe saklai mekin tanya le
abial nu te nu fa kha anron inzui luta abial nu chuan accident chu jang cheng wanga thlenga pu in afanu torna a zang dom na nen damdo in bil chu peturin aron phut ve mia tania chuan jang cheng lam chu melin akora changa kadron phorin anin neya changa an poisa khol dun an dana ani thu soin hemi manga an in an leifel to thu ngai zonga nei ti a sha chu awanga a chen tur thu le engma nei lawa kalsan the ni thu soin ma se anin chen na chu poma a sign phot chuan card chu a pekir tur thu a soi zuya in chen na le kha a pek tur thu nen jang cheng nu chuan a pom lo tur thu lo soi watin in chu nei tir a lo tum lo viau tanya ero azam du to bi khau law engkim evidence a nei thu lo soin court kalmai po poeti law jang cheng nu ero in afapa in ngai zong ane nge yem ti fian na ane yem ti in alo phut ve tlat tanya ero chuan a phone phorin motora recorder a until record chu a play khum ta se a abial nu ne nan ti ti dun na song song in nei nge yan tum thu te anin mangai thu te ani nuai mai jang cheng po chuan poeti mel le a mei chi om ho po an ngoi mia in chena du lo ni chuan poisa pakhat ma a mu lo tur thu shilin adu ani thungi ro chuan kar chu a nei tur thu shilin ma se eng in zom na ma adu to lo thu chu a shil zoi ta mia ruan lang po damdo in lama run lang lolin tania chaw mel se ta run kala mu chuan pan na yin inge thlenga zot wat tania chuan a tha thu soi sapin akal sana abul lok nar station do kan bula chuan thu in a chap ta zoi zoya ruan lang po chuan a mei che mangai em na tak twara chap zoi chu a en ngoi ringot outpatient duty turin doctor ning le liu cheng te po ron thlengin liu cheng in tuilak sakatum chu doctor ning chuan ama a ati mai tur thu chu alo shil wata dam lo ko chan tura shelin du jawu patient ma saber chu an kau zui du jawu chu an mu lo na alo rei to boka liu cheng chuan alo kau wata lim tak chuan anin chhon zui doctor ningero alangai renga a report enin a check nga zungzunga a chari viau bok du jawu chuan ani nei don ti a sha thu soin an tan gif a ken sak chu ada chuak zuya doctor ning chuan kan la thei lawang lo ti in du jawu po chuan liu jang lam chu be sei nei tak hia na hoya liu jangin lo nia la tum ve cha chu dan bo chha na lam ani lo thu shilin ama siam nge yani thu a soi thawa mangcha na thu shilin zoi muangin a chwa san zui liu jang chuan present chu hon po hong lowin chutna sira chuan ada thla topa dam lo dang kau suin an en le ta nga char bok lunch ai huna chuan kanchin lama doctor ding le doctor cheng te po ei dunin doctor ding chuan a topa tania in phuba ala thei chu alom thu asoya doctor cheng ne na chuan chin chia tla tura shilin karma chu mite nom te tan ani thu chu a shil zuya doctor cheng la chuan ingwangin nge a chin chia khe rang lo ti in mi paler takani lo thu lo shilin ano sup siam chu a tui thu chu a shil zui da ya doctor ding la chuan ano siam ani lo thu shilin apa siam ani zok thu chu alo soya doctor cheng chuan makati viawa maso na tur a omarin thu alo soi ve bok doctor ding la chuan chu me pek bel zel pa chuan apa chu an in chhunga e siam tu berani thu shilin ama po chu zir tura adu thu chu a soi zuya thleng sil te nen doctor cheng po chuan doctor ding thu soya piang la chu alo pom thiam zel mai sia a eizoa container chu silmai tura shile in ei turin ati zuya doctor cheng la chu ala hlim viau mai box si an hnung loka liu jeng le doctor ning te dokan shanga chu te chuan tum bar chungin an lo ngai thlave kur bok doctor chengan container silmol mol la chuan an thopui doctor ve thau chron kalin doctor dingin a lunch tura ken sakle ani mo ti ya ron zotin an chan chin chu a soipui hluta a nuwa chuan ringwak lo hian
mi pakhatin Dr. Ding an Vice President chu email la a hek thu soin a fanu chu du sakbi ka an ngai thu an soi chu a soya khami chung chang kha chui chiana nei ani nuwa Dr. Ding chu a filim thu soin a report tu chu an sha lo thu le a ming po lar lo tak le hlui tak ani thu soin Dr. Cheng chu anui za ve vak lo a om to ka chuan anui za thlak le mai lo ti ve in engtin nge a sha ta lo zo suya a chan pa la chuan mi zong zong in an shat vek thu soin tunge rin dan an nei ti in a zo suya Dr. Cheng chuan a nei lo thu in a lo chang ve vat bok Dr. Ding chu mi chatak niya mi dangin an sha du wanga chutyang ti po ani mai thei sin ti in a lo soi le boka a chan pa bok chuan Dr. Ding yan nen hian inzom na chu nei lo se ama chu a rin hlel ber tur thu a soi zui le a Dr. Cheng chuan I thwa ki hlaw ani kha ti ngutin a kal san zui nal nal Dr. Ning le Liu Zheng te churon langin Liu Zheng chuan du jau present pek chu engtin nge atiang ti in a zota Dr. Ning chuan bia a pelet mai turin a shila Liu Zheng la chuan a na ani lo thu shilin a du chuan a man pelet mai turin a shila a pe zui bok Dr. Ningan a hon chuan an pahnia lem ni om tak ding dun ral chu alo ni a peklet ai chuan sovini ratan ikol du mai lawem ni ti ya azo chuan Liu Zheng chuan a thalom ti ya alai taka po bun tum tamai Dr. Ning chuan lo dang vatin Liu Zheng po chuan a man a du ani chuan kol mai tura shilin a kal san zui mak an pia dewa an tho pui ti ho lo thlir reng tu te chuan engemo anin kara chuan thleng nge yanga in an ngai tu na an lo seng ve na sa hle an department bi ka thok te chu meeting nei in an thu chapa an dam lo kol jang cheng chu a medical record ta a tha to hle thu soin a tuk lama discharge the ani to don thu le ma se pakha jok fuja hu yero adin mun alangai to om hle thu an soya koma a ala om thu le vilngon tura cha in a chung te nen in biak po a operation dang po nei le mai angai mai thei thu chu an soya chumia tan chuan tania chu loin thiar filim ri mai turin an rota a ai owa fuja hui chung te be thei turan omangem Dr. Ning chuan a te zuya an chung chang an she ve ve khlom bok nen tania po chu an khonga yin chutyang chanchin an soi lai po chuan an mel le zau zau chen Liu Zheng chuan a thei thu alo soi vat ma se tania chuan lo hnial vatin pumpel ngai ati lo thu soin a ma ang bokin a na ani anga a tho thei thu alo soya a in ring tok viau bok Liu Zheng chuan alo ngai to me hle thunga Dr. Ning ro in a tumru zia mu in alu chu abu khum tanga thunga Liu Zheng churon langin a na bang tur chu Dr. Ning nen chuan anin tok le ri a Dr. Ning chuan fuja hui chung chang te chu zotin Liu Zheng po chuan tania tan na a har satarina wanga ti ani thu chu alo soi ve mai Dr. Ning chuan thu chua a mu tai thu soin meeting nei tura Beijing lama a kalangai thu shilin Liu Zheng po chuan a hun tur alo zot ve vat zan in lamani thu lo shilin Juanji nen anin biak thu le ning chang chu chotla a alo zin pui don thu a shila Liu Zheng po chuan alo biak mai tur thu shilin chatak chuan a kal san zuya Dr. Ning chuan amel zui vong vong na lama elevator chuan alo kal san man chep department room lama a chho nu chuan tukvera changin Liu Zheng le Mr. Ju te kal don chu a zubi thale khera ti thei nei si lawin alo thik ve le em ringot to Dr. Ding le Dr. Cheng te ron swak chuan Liu Zheng le Mr. Ju te kal don chu ron mu manin Dr. Ding la chuan Liu Zheng chuan a hnar reng thei donem ni a ti suya Dr. Cheng chuan Liu Zheng chu alo chan viau thunga Asia chan thu te lo soin a thu soi omzia asiat meu chuan Dr. Ding chu alo mengrang to hle an in sha chiang mo ti ya zotin alung oi lo ti ti nga la Dr. Cheng chu lo in soi fi anga zung zungin an college kal la ya changa anin sha a anin po to thu te chu asoya
Doctor ding ero ala lung oi thei me ulaw Doctor cheng la chuan a kwats la khom emoni hi chiarin a soi khuma alak lowa an thei ngil le chin bok Doctor ding chuan ning ta deuin damlo na anei ni hiala nga yin ngei om tak hian alo soi khum le a appointment asam sak do nem ni ti te alo zo thul Doctor cheng la chuan han soi fia vak dana she si lawa atopa Doctor ding bok chuan engthil po athin lung zong zonga ati sakani phot chuan alom tok em thu alo soi takhawa Doctor cheng po chuan lom ti sha taka noi varvarin Doctor ding chu adu zia thu tlang takin a shil ta mia an college kal lai kha chuan liu cheng chu angai zong ve man nge ya ma se Doctor ningan chet alak ma saka wangin engma lo mai ani thu te tuna ero ama Doctor ding atonga ma se ani pun Doctor ning tho adu masale a tuna ero ata ani to thu te soin Doctor ding nu po in a chaber do tu lo ti hiala wanga nuama ti lo em na chan po kha engkima ado tu ani wang ti a soin Doctor ning ang em ni phalo ma se a thei top chwa a thorem tur thu chu a soi ve ta do a Doctor ding po chuan hei takhi Doctor cheng adu chan ani bok nen alo tui ral le man viau to in kaya lim taka an kaldun le cha chuan Doctor ding pa an vice president ding chu an ma a chuan karin aron ding thuta Doctor cheng chuan Doctor ding a kwa na chu alo thlarang viau Doctor ding chu apa chuan ron bia in dinner ei tura ho har lo tur te chuan aron cha a Doctor ding ero in mundanga a ei tur thu soin anu po lo shil sak mai turin alo cha thunga an tlan lam nu thleng po chuan Doctor cheng chuan kunin chibai alo buk char chara Doctor ding ero in chul atilo viau thunga Liu Zheng le Mr. Zhu te kaldun ta po chu motora chuan Mr. Zhu chuan tanya chungchang te soin ator chelna te chu a fakli a Liu Zheng po chuan ati therin ve tho thu lo soin ma se ator chel zia te chu an soi luama anwa chuan Mr. Zhu chuan Liu Zheng chu fak zewin Doctor ning nen an chan china alu puya anin chen tak takem ni ti in a zot Liu Zheng po chuan o tia lo changin a thesi satana in bo sai chata ngai thu te alo soi ve boka Mr. Zhu po chuan wang tak mai chuan anin chen te chu alom thu te alo soi ve bok torpuinan la ka sak sakang che ti in Liu Zheng in uluk taka alo ngai thak lai chuan Happy birthday to you ti in arun zai chuak chu an nui na sadun kher mai Liu Zheng po chuan mi in athin lung an ti ke cha sak ve huna a sak ve tur thu shilin an nui chu a za tak zet Doctor Cheng chu anu dor lama kalin phur tak chuan anu boy tak chu awa puya anu ero in afapa chu dwa tak mai hian alo ti ve chu phal lowin akut te chu surgery nan chawa mang turin le film khur turin alo cha ve mol anu chuan mei chunian nu in alo biak thule engtia omzel nge antum ti te chu azo zuya Doctor Cheng chuan chunian le achung ten an har satlaya an puina sa chen zia te soi chuakin ama po in ala thei ngel thei bik lo thu soin ma se chumia wang ringota in nei na bo sai chu adu lo thule ama chuan thata ka aru le thei thu chu asoya anoi ro chuan chunian chu alo du pui ve de uviau thunga Doctor ding te in lama po apa chuan Doctor Cheng ne na anin kop aphal lo thu chu alo soi ve meka Doctor ding ero in apa chu alo ngam viau bok nen anial zui ngal pang panga a kopui te chungchanga a enrol lo tur thu a soi chin te chu soi chuakin a thutiam hlen lawa apu bok apa ero in adu lo thu chu ala soi ve zel thunga Doctor ding chuan a chan soi turin a phu thung apa Mr. ding mai ba ka an chung ko din mun te enin ama nen arem lo thu alo soya Doctor ding ero chuan chutiang mai chu alo poisa lo khop mai chan chata ka angai ve lo tlata apa chu zui kwalin thu fing tak nen Doctor Cheng chu a fak zui ve mol renga anu la chuan alo thlo ve ri viau bok atopa chuan chan chatak soi tur anei lo ani chuan a chendon lo thu chu a soi ve ta mak apa rang seta zuin
damdawi ina messenger of justice ti minglem phwa a report tu ani thu chu asoi chuak ta ngut Dr. Ding chu anui huka anu chuan alo khabet vat bok apa ero athin rim chun ti a sha theya chutiang thila ti ngai lo thu te soin atopa poisoi lawani ti a sha chuak chawa thlakha chung lai ana a tho theilo pha thu te po asoi lang non le a Dr. Ding ero lo nui pat patin engtin nge an sha chwa ti zo tin ama alo ni lo mai theya sin ati suya apa eroin ani chan thu lo shilin a personal email mangnge ya a thelu thu chu alo shil bok Dr. Ding chu anui le haka anu chuan lo kha ve ma se a khap seng me ulaw apa ero alung oi lo to viawa anui chan te zo tin mi padang tam tak zinga ani ber kher finglo lutuk bok si athlang chu alung oi hlul lo ani ber Dr. Ding eroin apa dar me sakpa chuan Dr. Cheng chuan alaka engdu sakna ma amang lawani ti fia na tur zo ka ni thu soin alo hnem ve a Dr. Cheng chu mi chata ka ni thu te soin a fak theina na chuan fakin room lama alu san zuya apa eroin anu chu lo pu in ala thin rim vya bok Dr. Cheng te lampo anu hne na chuan abialu nei thu chu alo shila anu chuan tunge ani tia lo zot vatin Dr. Ding an department a thok ve thawani thu chu a shila anu ero chuan an vice president fanu kha ani lom ni tia lo zotin ani angte chu anni ang chung kwa in an hel phak do nem ni ati zuya Dr. Cheng la chuan a chung te ni lowin ama anei tur thu ngot lo soin anu po chuan phur takin a soi pui ve tamaya chunian te lampo abyak tur thu shilin a fa pahlim na chu apoi mo berani thu te chu asoi zui boka Dr. Cheng po chu alom ve hle